Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk leh vek cheu ni. Tunlai chu kan reh rei thin khawp mai a, chana chu eng dang vang kha a ni lo va, current kan neih that loh avang a ni a. Tichuan current kan neih loh chhung hianin video pakhat react chak em em mai ka nei a, chu chu zanin hianin rawn react ka tum a. Tichuan nangni pawhin khawngaihin he video hi tha in tih nih chuanin ih like leh share lamah te pawh khan thahnem min ngaihpui deuh turin ka han sawm ve leh bawk cheu ni. Tichuanin helai hi eh hetah hian Dalawngtlai post hian tih hian a rawn ziak a, post hi Dalawngtlai post inah eng nge post a rawn siam hi ka chhiar anga ka chhiar zawh hnu lamah hianin video kan en anga video kan en zawh hnu lamah hianin ih keimah mimal ngaihdan helai agriculture link road hi a tha nge tha lo. Maw? Ih estimate angin hna hi a thawk em, an thawk em tih te kan sawi chho turah ngai ta ila a thaw em e. Tichuanin ih tunlai chu puak ruk hi pai deuh reng hi a ngai a, puah deuh pawp pawp hi a ngai tawh a kan district tan. Aw engkim hi kan district tan zel a ni tih te pawh kha min hriatsak kha ka duh khawp mai. Ka rawn puak leh thuai dawn ni. Pchiu! Umm let's go chhiar ang. MJA ten chawnhu chu Chengper kawng siam mek a hmun an en. Aw. Vawiin khan Lawngtlai District MJA te chuan an President Pu Elvis Lalthangzuala hovin Lawngtlai bul chawnhu kawng atanga Agriculture Link Road siam mek chu a hmunah an tlawh. Helai kawng Greater Lawngtlai Water Supply Scheme Treatment Plant panna kawng ni bawk hi RCC flooring tura tih niin NABARD hnuaia Rural Infrastructure Development Fund atangin nuaih 55 singthum sangriat zasarih sawmruk paruk ruahman niin hnathawktu hi ACE Design, Building and Consultancy Services, Ramhlun North, Aizawl an ni. Lai thleng chawi ka chhiar mai anga tichuanin video hi kan en ho dawn a, he video neitu hi Pu Lalngheta Ralte eh journalist senior em em mai nia eh he video hi ama phalna thlap a rawn react a ni ka ni tih kha eh kan sawi zeuh teh ang umm le play ang aw. A han hriat chian chu a la har deuh a amaherawh chu khawi laiah nge hna duhthusam lo lai deuh te awm thei ang em tih te erawh chu. Kan han thlek pah bawk turah te pawh ngai ila a tha ang. Hei hetia han en hianin tuna kan hmuh lai hi a PCC pangai a ni a, marawh chu hei a thlang chiah hi ah lo inchhung thar leh a awm a. Hei hi khu a thlang deuhah pawh khuan a awm a, a lan danah hi chuanin duhthu sam lo lai. han siam rem leh tawhna a ang a hetianga han siam rem thlak tur zeuh zeuh hi an hnathawh hun lai hi fur ruah tui tlak lai te pawh a ni ve a hetianga han chul nawn ngai hi chu a awm deuh thluah turah pawh kan han ngai deuh ngawt chu nia kan hriat kan hmuh fiah theih zawkna turin ti hian heng hi chhun tawh sa a ni. Tiang kan thlir thlang a, a thlang lamah pawh khuanin hmuh tur a la awm thla zel a, eng nge a an ang ti hian kan han en ang a hei heng hi kan zuk hmuh theih a dinhmun a chu ni hrih a. Ka rawn post lawk ang a, thirtuten min hrethiam ta ula, khan chinah khanin kan sawi tawh a, tichuanin Pu Lalngheta Ralte pawh hian a rawn sawi chiang viau mai a, helai hi Agriculture Link Road a nia Chawnhu to Chengper eh road kha a ni ta, helai Agriculture Link Road hi pawimawh em em mai a ni, Lawngtlai khawpui chhung te a cheng te tan chuanin a chhan chu engvanga pawimawh em em nge nih kan tih chuanin ih pump house pan thlakna kawng eh pakhat ve kha a ni a tichuanin eh hei tunah ah P C C flooring an rawn thawk ta tichuanin ih a amount a hi Video reaction kan tan tak tak hmain kan hriat a kha tha a, a amount kan hriat loh kha chuanin a chhia leh a tha kha kan lo judge thei dawn lo va. Nangni thlirtute pawhin a amount in hriat chuanin umm ngaihdan te pawh in lo siam thiam zung zung thei turah ngai ta ila thawm e. A amount a hi Nuaih 55, 30 766 a ni. Pui hem hem hle mai nuaih 55, 30 766 kha a ni ta. Aw, ih thenkhat level atanga teh chuan nuaih 55 chu tlem deuh mai thei. Mahse, thenkhat level atanga teh chuan nuaih 55 hi chu tam tak a ni, tam tak a ni. Thui tak hna thawh theih, eh hna pawh tha tak a thawh theih le. Tichuanin he hna hi NABARD hnuaia Rural Infrastructure Development eh hnuai atanga rawn kal a ni ta. Tichuanin he hna thawktu hi chu ACE Design Building and Consultancy Services Ramhlun North Aizawl te kha a ni ta. Tichuan he kawng thui zawnga hi kilometer khat tur km khat tur a ni ta. Tichuan an thawh tawh zat a hi meter zariat bawr vel kha an thawk tawh a. Tichuanin hei an hnathawh chu kan hmu ta. Aw he PCC flooring hi tha kan ti em? Eh kei chuanin puak leh pawp zel mai la ka duh a kan district tan kan tih tawh kha. Eh a amount a tam si a an hnathawh leh a amount hi a in balance lo a ni. Aw. Helai Agriculture link road hi PCC flooring a hi ih MJA Lawngtlai ten an thlawh hma hian video hi Sunday khanin tu emaw in min lo thawn a hming chu ka sawi lo vang sawi dawn chuang lo kha khan min lo thawn daih tawh a tichuanin ih documents vel ka inbuatsaih chhungin MJA Lawngtlai te hianin eh ti hianin hma an rawn la ta a lawmawm khawp mai a ti hianin a that leh a chhiat kan hmu thei ta hei a lan dana chu a ni ta a tuna P C C flooring ih an thawh tawh danah hi chuanin lungawi har khawp mai a cement in a hneh lo tih a chiang a balu in a hneh lo tih kha chiang em em bawk a ni engpawh chu ta se en zel phawt ang. Heng lai hian zawh tawhna hnu chu ni turah te chuanin ka ngai deuh ngawt a. Hei kawng sir lampang te pawh eh mumal takin an lo chhilh thla tawh a. A thlang lamah pawh huan a la awm zel a inhriat angin he hna hi thawh lai mek a ni a hei heng lai te pawh balu te pawh an lo la chhek a. A thlang lama an thawh leh zel tur te pawh a ni ang e. Kha kan pause leh lawk ang a, hei kan hmu thiam in a rinawm a PCC flooring a chu a hahthlak hle mai amount tam si hnathawh chhe bawk si aw en mah teh u hei ih cement in a hneh lo portion dik takin he PCC flooring hi. Ih a kal lo tih kha chiang reng mai a cement in a hneh lo va balu in a hneh lo bawk a aw a buaithlak thin khawp mai heng tiang hi Lawngtlai district ah hianin hnatchhia tam tak hi hmuh tur a awm a ih Lawngtlai district ah hian contractor ina hna an thawh tam tak a awm a ih hmun thum a then a hmun khat leh chanve hi district pawn lam atanga rawn thawh a ni thin a a bak zawng hi district chhung atanga thawh a nia ih. District pawn lam atanga hna rawn thawk thin ho hianin ih hna hi min uluk sak lo a ni. Aw, Lawngtlai District mipuite kan rilru hi na ve thin em em a, tichuanin khawchhung mi a nih khawchhung miin hna an thawh pawh hianin an thawk tha chuang lo, an thawk chhe em em zel mai a ni. Ih a pawi thin khawp mai a, hnathawktu hnathawktu chu hlawh hmu tlak a ni tiin Bible a ziak a, ih hna tha an thawh chuan an hlawh kha an hmu ve tur a ni mahse hna chhia an thawh chuanin an hlawh kha ih eng nge delay sak dan te pawh hi ngaihtuah ila tha in ka hre khawp mai a, hengtiang ang hna chhe lutuk te hi chu ih keini pawn thawk dawn ila kan thawk ve thiam tho in a rinawm a. Eng pawh chu ni ta se, nang i lungawi em? Amount 955 300 766 laia thawh PCC Flooring Agriculture Link Road chawnhu chu cheng per panna kawnga hi lungawi harsa i ti nge? A amount nen a inmil reng i ti. Play leh phawt ang. Kha kha a ni ta a ni pui tak a ni pui tak a ni helai kawng hi aw helai agriculture link road a hi hei ti hianin an han chhuih an han chhuih chu an chhuih khawk nawlh nawlh mai a an chhuih phut dup ang tih kha hlawm zawk a hei balu vek a ni cement in balu hi hneh salang chuanin chhuih khawk a har ve a nia cement hi strong ve deuh mai a nia cement in a hneh lo va. Balu a tam tawk lo bawk a, portion dik takin he agriculture link road PCC flooring hi thawh a ni lo tih hi chiang khawp mai a. Tichuanin a san zawng estimate hi zanin hian ka nei lo va, pawi khawp mai estimate nen han ti thei ila a perfect leh zual tur a nia. A chhah zawng te maw ih a kawng zau zawnga te kha hre thei thlip thlep ilang chuanin Zanin hian he video hi a perfect leh tur nia mahse hetia lan danah chuan a chhah zawngah pawhin he PCC flooring hi a tling lo chuan a zau zawngah pawh hianin a tling lo tih hi chiang reng a ni. A video tawp thleng hian kan react peih lo mai thei a react peih mai thei a a tawpah hianin Pu Mangheta hianin fit riat tur a nih thu kha a sawi a a thenah chuan fit riat a tling ngei anga a thenah chuan fit riat kha a tlin loh thu kha a sawi a. Umm en zel ang. An court nawnna hi a la nghet lo deuh nge ni eng nge maw ni a dinhmun le hei kan thian ten an han rapa then lai hi chu han khawk thei mai te chu a awm a. Hei ha a buaithlak a chhia ih Pu Mangheta hianin Pu Mangheta hi mi tha deuh mai nia ih. Comment vak a kha enge comment pek vak a kha a tum lem lo niin ka hria kei chuanin aw ka rawn puak leh pawp dawn ka tih kha puak pawp pawp zel dawn a chhe thlawt a ni engvanga chhia nge a nih ka tih chuanin kha a video kan hmu a an chhui a an chhuih khawk nawlh nawlh mai a an chhuih phut dup lo chauh a ni maw cement in a hneh lo em em a amount tam tham si an hnathawh nena in balance lo lai hi kei chuan ka hrethiam lo a ni. Kei hi contractor ni ta ila, heng tiang ang hna tam tak hi thawk ila, ka hlep tur chu ka inhisap ve tho ang. Mahse, hna kan thawk anih chuanin hna hi tha rawh se. Chu chu Pu Lalduhawma, Mizoram Chief Minister zawhawm ber ina a au hla ber pawh a ni. Hna tha kan duh a ti. Tunah hei, Sanghnih 25 Lawngtlai, Chawnhu, Chawnhu to Chengper Road, Agriculture Link Road thawh a ni a. Hna tha a ni em? Umm let's go. Marawh chu he kawng hi Agri Link Road a ni a, Agriculture Department lampang pawh hian an vil reng turah kan ngai a, eng angin nge an mi ten helai kawng hi an vil dan tih te pawh ah department lampang a min rawn tawiawm tu tang te pawn hriat an tum ang a. Vawiin hian Lawngtlai District M_J_A te hi hnathawh tha lo zawng tura kal kan ni lo a, helaia hmasawnna hna thawh a lo awm a hi a lawmawm kan ti ve em mai a, chuvang chuanin aa eng nge an dinhmun tih te Ai va en chiang ve hrim hrim teh ang u tiin kan kal a, a hna a tha tha lo tih a kha keini sawi tur pawh a ni chiah lo a, amaherawh chu eng emaw chen chu kan video lo en tu te pawn ah thuthluk eh ngaihdan eng emaw chen chu kan siam thei tho turah chuan ka ngai a tihian thlang lamah pawh khuan. A la awm thla zel a, a tlangpui a hetia han en hi chuanin motor ten a la zawh lem lo a, tun dinhmunah hi chuanin ah a that leh that loh pawh kha thutlukna siamtu tur pawh ni ila hriatthiam chu a har ang reng. Hei helaiah hian a chhah zawng te pawh lang thei turah a ngai ta ila. Wow my goodness a ni tawp mai hei a chhah zawng hi a ni la umm inchi thum a nih hi a chhah zawng hi pui teng teng hle mai P_C_C flooring a nih chuanin a lo berah at least ih four inches or five inches hi ni ngei ngei tur a ni ih P_C_C flooring ah chuan chu chu ka hriat ve dan a nia mahse tuna. Eh PCC flooring agriculture link road Lawngtlai eh Chawnhu to Chengpe road an thawh hi chu a tling lo a ni tling lo tak a ni tichuanin ih hei an hnathawh dan kha chu hriat ta a cement in a hneh lova balu a tlem bawk tih thu kha kan sawi a tichuanin helai agriculture link road a hi nichina video tira kan sawi ang khanin eh Lawngtlai mipui te tan chuanin kawngpui eh. Eh kawng pawimawh tak kha a la ni dawn a chhan chu pump house pan thlakna kawng a nia motor han tlan ta se tuna an hnathawh P_C_C flooring ah hian motor eh eng nge han kal ta se lang chuan a rap keh vek nghal ang a rap keh hrim hrim ang a chhe em aw chhe tak a ni. Umm a zahthlak thin khawp mai. Zahthlak haih haih tak a ni. Motor ih 407 emaw ih enge car pawh tlan ta se thenkhat hi chu a rap keh hrim hrim a, a rap chhe dawn hrim hrim. A buaithlak thin khawp mai. Eng pawh chu ni ta se eh a full hi chuan kan play lo mai ang a rei dawn lutuk a eh a zawng zawng kan en duh kha chuanin Lalngheta Ralte tih khanin youtube ah khan search ula tah khan full video en tur awmin ka ring a kei chuan a full video kha chuan ka rawn react kha ka tum lem lo va tichuanin a tawpna atana kan sawi duh chu hei hi ni ta a ni. Umm he hnathawktu hi tute hi ACE Design, Building and Consultancy Services Ramhlun North Aizawl te a ni ta a. Tichuanin Sangsawn rawn kalna hi NABARD hnuaia Rural Infrastructure Infrastructure Development hnuai atanga rawn kal a ni ta. Tichuanin a amount hi nuaih 55 singthum sangriat zasarih 66 laia he PCC flooring hi thawh a ni ta a ni. Tichuanin ih he kawng eh PCC flooring agriculture link road a hi a km khat thawh tur a ni a, mahse tunah hianin fur khua te anih avangin ih meter zariat hi chu eh an thawk tawh a, meter zahnih hi an la hma bak a, eh an thawh zawng zawng an PCC flooring zawng zawng hi a chhia e ka ti lo. A zawng zawng hian a chhe vek e ka tih lo. A tha lai tam tak awm a, a chhe lai tam tak awm a ni. Chu lai chu ni ka rawn sawi sel ni. Maw, kei chuanin a zawng zawng kha ka rawn complain lem lo va, a chhe laia kha ka rawn complain kha ni ta a. Tichuan amount a tam si a, ih thenkhat tha deuh deuh awm mahse thenkhat lai hi chu a chhe ve lutuk a, a video min lo pek mi phei chu ka play lo mai ang, a chhe mai. Tian kutin an hai a, an hai khawk. tup tup thei ni. Helai PCC flooring a hi zahthlak deuh ni. Cement in a hneh lo tih kha chiang reng mai a, balu pawh tlem a, tichuanin eng pawh chu ni ta se he video a eh kan hmuh hian nang a ngei ngaih dan a amount leh an hnathawh hi a in balance em a in balance lo vem tih kha comment section ah i han sawi ho teh ang u le. Khati zawng kha zain tana video kan siam theih chu ni leh phawt ta se. Ni dangah video thar dang nain kan hmu leh theuh dawn nia.